Hello, Kyle. Geronimo crime video thar halo chhuak le ta. Kan merchandise mul mai kha kanan soilang lenge. Hei thalak te po kan dong zela. Inin me bunturu thei khop mai. Lo cha zel ro khai. Mania cha thiam lo tan. Number kanan tar lang lea. Cha thiam tan description a link kan dale boke. He video hi entertainment le educational purpose ta na ti ania. Miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna om lo. Tin at sunga thute hi internet atanga la khom anie. Falls Township hi Philadelphia veng pakhat nin Bucks County, Pennsylvania hom chungom mania. Kumsang ni som chirpia khan mishing sing thum sang li za thum vel an cheng ani. Kumsang at zakwa som nga chau vel din nin atira chuan thir siam chuan factory steel mill mun pui ani thina tun thleng hian mitlom te om khom vengin lungrual tak lein hret chiang ve tak an lan nirenga sual u chuak le rap thlak tia han soi turang chi phei chu ha thleng zen lo a mai ro chu kumsang khat zakwa somriat pali khan Geronimo investigator te thluak chok boi noi thei tur khop case harasatak an lo nei ve to tlat mai February nili ania Roy Rogers restaurant manager hi inrin ni zing bazar ten in no puarnan an man turin zingdaru ka an thing pui dor hong turin akala ha munawa thlen chuan an chau ka bulloka hian tuemo hi ni khoshelovin alo let rengmaya a thi to tipo a hre ngal bok ani chu ruanga han mu chu ha phuchiang hlea chuta tunge ni ti hretuma an pan nai chuan an restaurant thok zan lam duty night shift manager kumsum ni pangami Terri Brooks-i alo ni rengmaya ti chuan man mo takin 911 a call tangal ani a muna police officer te han vathlen phei chuan dor chunga an lut tlang ngala chuta chuan Terri ruang laina tom tak lo let reng chu an va mu ve ta alu atang chuan thi sena chuak na sat lea tin a shoka chemalo la bur va boka saragin mai lo in khu bok ani tin a tak salang thei chin chu aduk cher chura a ngonga chuan chemte mai baka rena hnu ma niom takhi alo valkul boka alandana chuan saranga mai khuni tirhian ala thilo ani mela a chan chu saranga chuan thosa in siam tui hu alo lom thlat ani tin akut zung chang vela te chuan thisena kai nuala akut tina po alo beilet ve na lama alo hampil na hnu ma ningei tur an muboka chuwang chuan evidence poi molu tukani thei ti shein akut pani chu lekhai pin an tuam ngal ani arong omna bul bangkil dewa chuan a phekok pani hi laklo devin aloma chu anin be chan na berani an ringa tin chhuat vela thi sena kai nem dana ati tu chuan tak sa chu anu kwal shepani an ring boka an victim chuan a jacket a hak to dana le a bag po abul chuata lo mai dana ho tura in thi tham lai takin be tok ta ni an ring ani tin an paisa dana safe alo lein hong huau boka a chunga paisa po lak chuani ngeirin ania tin chuat vela paisa thir tladar nei noi boka an miswal chuan chulai mun vel chu a chinglet na sa hlet ya hriat thei ani an sumzia felna le khabu ne nanan en milin dollar sang ni zanga vela kimlo ti mu chuania ti chuan crime scene omdan le paisa bodana hein be na hi rugrut setna ni an ring taber ani no chui to de chuan thu chiang jok hriat tumin romuma satu July restaurant manager chu hanan koma a soidan chuan zingda ruk vela thlenga kongka pui chu chunglama lo in kala ma se drive thru an ti mai motor chuang pa tuk veran order na thin chu chete lo kau thung ni in a soi no chui to de chuan miswal chuan chulai tuk ver chu chuana na mangani an ringa a chan chu chulai bak chu chuana turom lo chu du ran ven him na ta nan ti chu tuk ver chung lama thir tlon an kham phei thin chu asira fel thanin alo ding thlapa luru na hnu malamero mu turo mi alo thung ani nu chui du de chuan an victim thi hun tak chu zan lai dar khat chho velani an ringa dor in khar fel hnu
sumvel pozia felvek nu ho turain buat sai lai takin beyo to kan yan ring ani chute investigator te mun main dikan boimol mol lai chuan Terri nau Vicky le apa George te chu ani na jing thing puinin an ni man dan turte an lo soidun ve meka chuti lai tak chuan an kongka chu rain kik dot dota ananon chuan Terri bialpa an mak pa hual skota halo ni reng maya chutia zinga ron lang hol mai chu makpon lo ti viau ani skota chuan man mo takhian khonge Terri om a han ti thora Terri nau chuan alamuang chu ni zana night shift nei lom alo ti sam eta ma se skota chuan ron ngai event chana nei tlat mai tuk tina ti danin azing nakal lam anin zona tlan lea ma se hemini hian an kota Terri kara mulo tlat maya angai chalovin enge thilom ziatin aron ngai event hi lo nia chu thuan hriat rual chuan apa chu Terri pindana tlan chho ngala chu da chuan an fanu chu lo holo tian shave ta chi ani chu vele skota chuan a thona Roy Rogers restaurant chu a call ngala an lo chan vele phone chu Terri pa George chu a hlan chonga ani chuan Terri pa ni thule zan masalama a fanu holo chungchang ngai vena call ani thu asaya enge thilom zia ngai thatlo na turom lowang chumo a hantia ma se bibiak chu restaurant a thokni lovin police officer zok alonia ani chuan an fanu thi thu chu alo shilta ani chutia Terri thani thu an hria chu makan tin oi harasa han ti hlea tin khodang de thil thleng po ni lo mai chana ni lo phone kal tlanga an hria chuan an ril ru tin a zual boka mule malpon nei hlei theilo ani ber Terri Brooks-i nau palizinga upa bernin Warminster Pennsylvania piang le Salient ania kumriat mi le kani line anule pateng chena Terri hi aupa berani na anaute zong en kolle kil koi vel chu akovalo tlata ma se amain ngai to lo pha chuang lo anu nau zinga chuan atumaru bera anaute chuan eng tikai ma chuan nangma pualin sumdon na lian ve tok tak ila nei nge yang anti thin kumnau pangte in Italian restaurant athok thina waitress atanga bulchanin management lama kai sang chowa biaka nuamin customer te kom thiamem ema chuti rual chuan sumen kolle dor chung zom na von him konga ve thung chuan a fir le thak thunga a chhor tu tan chuan du thu samani top mai anti turang chi khani ve niom tak ani management lama kai san nu hian an thopui pa scott ki fnen thin lung sen anin hlan chhota ani an ei siam tu pa ber an chief chef nin an tuina zong lawinang boka anin mil hlenin an thopui te chuan an soi tin anin lok fu viau niang kumkhat or chawanin zui hnuah skota chuan in hualna zungbuna perup maya Terri po chuan no lovin alo bun ve chat boka ti chuan a kumle ni puilai nei turin thutlukna an siam ta ani chute in nein bot sainan kalpui cholai mek chuan Terri chuan an hnalama po mal somna dong chole ta zel boka hotel en kol tu polian tak Marriott Corporation de chuan an hnuai thok turin an ron som rup maya Terri chuan mason na ngain chu som na chu apom ngal mia ma se restaurant hi tuina berani mio wangin Marriott Corporation hnuai tho Roy Rogers restaurant a managerin omta ani Roy Rogers a nau te po chuan Terri chun lo ngai na thuaya nilengin lim mela pusang thering tin an fak viau ani Terri chuan apasal nei turvel chu asoina sa thei hlenin an soya mo koran hak chin velte chu nuamatin a phur bon top hi ni maya honeymoon po Hawaii angat manan tuma down payment po an pethlap to ani tin an nu pachena in turanin an kwal zak reng boka na thar nei bok pasal nei mabak bok anuna chuan vuile vaina tu reng omlo ani ber a mai ro chutia mabak eng tak thira hring nuna man me kalai chuan heti hian a rong theng beratha ani ta sia tu chuan nge he meiche felle tumru tak mai manin nain pezo boxi thi khop hiala lo huang ti zon chua chu nu chui tu te ko wa lo tlale don ta ani ole kan kal thui main lai khan pele lokila
Tine channel hi lo subscribe lo ni chuan khoi mian subscribe sak ve ngala notification kayon page chuan video thar lo chua piangin I first zia thei don ani nu chui du de chuan bulchan nan Terri pa le anu shon de chu tuan an zot fi ma sabera ani chuan Terri an mu nun ber chum chu a mani ni thum zir tom ni tlai na kal tur chu ni thu an soya atlang puin abial pas ko ta chuan ngai toy ma wangin zantin hian awatha azia dor khon le khar zong zong po awati pui vek zel nin an soya apa George phei chuan chuti a fanuin duat takle mangai taka enkol tu mi pa tong chu lomomati thu soi phone in Terri naw chuan soi nge Terri hi angai sak ema ain zia fel lai te hian asira thuin alo ti mela ti chuan himdam takin inawathen le thlap thinani nu chui tu de chuan abial pa le apasal hual ni box ko ta po chu mai chan nge ya ti pui than ti wangin anan kom velea ani chuan chumizan berkher chu atu ka na thila tho mangai wangin amu ma chu wang chona thla talo nin ain soya a mela po poeti ve lenin alanga kum tharmaya in nei turan ni boknen arul ruana ti hairwal anilo nu chui tu de chuan han zui turchi tuima tal shedan nei lo anan zota pu George de chung ko le abial pas ko ta ngei po chuan chu tianga hanrin lel tur chu tu man she lo thun soya thi kho phiela khotu nei o man she lo baka chu ti kho parap thaka ngai sadu tu phei chu hanris ngai na tak ngel pon she lol lova anni la ka tang chuan thu poi mo chin chia tur wang viau mai chutia chhui zui ngal mai turan she tak mai lova chuan nu chui tu re chuan an bial anan sor zim le dewa crime scene om dan tele poisa bo om dan te an victim ruang din mun ngai sakani dan te chu anan ngai toin horuk ru satia chet na nu mani thein an shetalova a phena mi mal taka in huat naril taka oman ring ta deu tlat ani chung ko le in chenam kho ve na te chuan angai na tomin alo nui sang reng poni mai thea ma se na thon na lama ve thung chuan a hnuai thok te tan shon shom zet mai nakal ti cha kom lo ngoi ang kha lo ni ve reng thei tlat maya chu wang chuan Roy Rogers restaurant en koldan chung chang vel chu chiang zo ka shet nu chui de chuan an du ta ani kong tam taka chuan an lo rin lok ang le a thopui ma sa ten an soyang khan a felin mi han biang biak vel te a thiam ema a mai ro chu ama hi mitti mai lo sum le pai thua phei chuan fir thak cheng khat po ti bo du mi rawang hi ani ti an shet chuak ta tlat maya a chhor tu tan chuan atlukan om hau lovanga a mai ro chu a hnuai thok te tan ve thung chuan ngeom chang atam ve don ti a chiang viau mai dor khar hnuah dokan le chuat zong chu a fai theng berin a shruk chuat tir vek thina chauka po mom le thang pakhat maom lo na turin ati fai uluk tir thin le ni ome tinama hi abuang thlapa engkim ti du chi ang hi nia chuti rwal chuan an narin tlak le thataka thokte tan chuan engma alaka boina turom lova shon shom le miswal ni shan lo nin an soi ve thung ani ti chuan nu chui tu de chuan Roy Rogers sa thok tu ho chu amal malin anan kom ta an zawai mai chuan an chef Steve Daly ming an lam chuak threwa an rin hlel chan po Terri boral ma kar khat liam ta mai khan na samang khengin an loin how to nin an soyani Steve Daly US Marine hlui ania sipairo thapti taka thin butut nei dulolama chuan ringal bur mai chinia an soidan chuan Terri boral ma kar khatkal ta khan doran kharnu de oloka hamburger order pakhat aron lut lea chu Terri chuan tlom ngai ti sak sham turin atia ma se Steve chuan a pei to lo thua lo changin an boro ka so sang chhota nin thoktu de chuan an lo saya Steve chuan mei chediriam na chong kam chepui pi chak chuaka ma se Terri chu tlom du big lova Steve hena chuan lova ho phut mai ro nakina I chungjang hi chu kan langai to thang atia chu vele Steve chu thin rim takin a chuak ta ngal nin an soyani Terri chuan atu ka Steve khosa zia chu an ho tu te hna a thlen ngala
chumi ni la chuan an ban ngal ta nge reng boka ma se ta hian an bo ruak chu la top chuang lo Steve chu an restaurant a chuan customer angin aron chol le ngat zela min not chok thei to chuang lo tiril ru pu deuh nge ni a thok tele a bikin Terri chungiyom tak takin aron chai vel thina chu tiang chuan alaron ti buai chhun zom ngat mai niin Roy Rogers a thok te chuan an soyani tin an mani ngei po chuan Steve chu mi mal takin an lo hlau vek mai hi lo nia staff zong chu amal malin a lo hau vek toa a chang chuan kut min thak to done mo te kan ti hial thin tin Steve Daly chu pathin siale nelom lo takani thu an soi ve bok ani chu staff in car boy na le na chan hial na boruak vel chu Steve chuan tol tha chan tlinga ngain a manager hlui Terri chu rong takin a that tamai ti na ni thei ta tlat maya tin chu restaurant a lo thok to ni na a chunga lu le chuadan zong te chu a shebel hle don ti chianga chu wang chuan Steve Daly chu thu zo fiang nge lo ngai ta ani ti chuan Terri te chef hlui chu station a kovin an kom ta min ron ko hi ka ring reng ani tin bula han chan ngal pop maya Terri nena an boina po chu phasan lova a ho bor ti po zep lem lo mi pa chu ni se ka nek popang ti te hialina soya an ban no restaurant a vakal le chan po soi fiang halin Terri wa chai thin rim tu shim kala ni lova a thok te zinga chasa nei wang zokin ani thu a soi ve tlat mai ani nu chui tu de chuan an oi chi alova ma se chu an boina lai ber ni lo wangin an lu chil chiam du shan lova an shet du zok chu tol tha zana khonge om ti chu ni Steve chuan night club pakhata luatuma ma se private member chi alun lo phala wangin an veng vela tlan kual ta vel mai ni nain soya nu chui tu de chuan thu dika soi regem ti fin fianan chumi club CCTV chu anan endik ngala luatum lai ti vel chu pakhat ma mu tur lo om hau lo maya tin atlan kual mai ti a soi bo chu fin fia sak tu tur tu ma nei lo bok ani chu tiang alo ni ta ka chuan nu chui tu de chuan Steve chu an ring hlel chan ta viau maya thu dika soi nge em ti hriat nan polygraph test ti rem ti le ti lo an zota mak tak main alo rem ti tlat maya chuta nial rual lovin dota soi lo nge tian la fin fia zuya chu wang chuan Steve Daly chu rin lelom turu viau ma se an chua zelen le mai lo ngai ta ani chu tianga an suspect ma saber fi hlima ngai lo ni le taxi a chuan nu chui tu te chuan an victim thona mun Roy Rogers bok chu lu chil le phot thain an la shet chewa abikin Terri boral zana thok petishe ron barple dena te chu uluk zo ka chui chen le chulin an shetlat ani ti chuan an ni ho chu an fingerprint an lak sak vek hnuah amal malin an kom le feka an kom sak ber petishe chuan anin khar fel vek to hnuah Terri chuan barpi register tangin an dor poisa dollar somlia kim lo ti mu chuak niin asoya thil tam tham phei chu ni lo na Terri chuan angai thu tak hlea chin fel nge tum ani ome ti chuan staff zong chu amal malin thua zot thewa ma se tua ma chu in puang lovin anin pu ton ta zak mai niom tak ani barpi chuan rona haring lela ani chuan aruk lo zia fin fianan aip te zong te po ahan phorruak veka ma se voi khatna ni tolo wangin Terri po chuan rona chu ring hlel ve hlenin Patricia chuan a soyani ti chuan nu chui tu de chuan Ronald chu ngun zokin anan chui ta a fingerprint an lo lak to tang khan thil engam mu chuat tur omem ti anan endik chuan thil poimo pingling takan mu chuak tarup mai drive thru tuk vera fingerprint an lo mu chuat ole ron fingerprint chu aloin mil ta chat maya tin Terri mai khuna saranga po chuan fia takin akut thla bok chu an mu chuak le boka arin lelom ta wing veng khop mai ti chuan nu chui tu de chuan ron chu komin chung an evidence a fingerprint an mu na chan turo mang chu anan zota ron chuan a soi fia na thadeu alo nei ve tlat maya a soi dan chuan
bol hlo pai chu ama chan pual deuh bik ani awangin Terri hmai khuna sarang pawh chu khoi hnuah ni ngei dawna tin drive thru tukvera fingerprint lom chan pawh chu engdang wang ni lovin chu chu nei lain an thawpui pakhat avadiu ti chhawk zuaya chuta tang chuan a kut thla chu lo kai ta niarin thu a soi bokani a thil soi chu ani theina lai chen om ve tho maya amai ro chu an hodonin chulai chu an shruk file of chiang theitlat lo maya chu wang chuan dor atanga ho hnuah a om nan hriat phot lo chuan han chua mol top chu ti chian langai chialo deuh ani rona chuan zandar khatan ban vele hotlang hal niin ain soya dar som pakhat le minute som panga in a thlenga anu nen reilo ten ti hnuah amudeu ngal mai niin ain soyani nu chui tu de chuan athu soi chu arin tlak ngeim tian fin fia ngala a soyang thlap chuan alo om ngeya a ho hnuah pawh chuan amu ngal tian fin fia thlap boka wangin rona pawh chu filiman ngai le theita ani chutia an suspect panina pawh filim angalan le lai tak chuan an thingpui dor staff te tong bok chuan chanchin danga ron ir chuak le tatlat maya khatia an paisa dollar som lia bova an boi chuk nu khan cashier bar pi chuan kadana kalo hayalom mole tin atu ka ron keng le no ti thu thangalom lea chuwang chuan Terri chuan bar pi chu aring hlel hlea nidanga bolo om zeu to po khanarin hlel pha ta hle ti te an shele ta zela barpila chutia paisa bo adalet le thlap nu po arin hlela han ni zel tho chu alom lo hle ti soite om le zel boka tin barbi drive through tuk ver khar in charge ani ti te an shele ta zel bok den engkim mai chuan an cash register vong tu barpilam chu akok vele ta thlat maya ani po chu chui chian nge lo chu le ta ani no chui tu ten an kom na soidan chuan Terri boral zan khan Terri chuan ho ma phal saka tin a ho main drive through tuk ver chu kal thlap nin soin a ven himna thir tlon po a kham thlap nin ain soya tin a bial painoron lama an chuak dun ngal dai nin ain soi bokani barbi tu soi po chu nu chui du de chuan thudik nge ni tian fin fia le thlap boka tin ala bang mi pani te po an chin chang fin fia ni le vek boka chuwang chuan restaurant a naw te churin hleli satang chuan an thai sequit theita nu chui na po abura chang boka an tran thatalo ngai le don ta ani chuti lai chuan ruang ending na result po aron chuak veta Terri chu are hlumani di an ron fin fia baka aring ru vela chema vina nu man munuala tin a thluaka thitlinga tamdana misual chuan alu chu chuata voi engemaw zata tautir ti hriat theibok ani aring ru bulat chema vina wang chuan a taksa chu che thei an ring tolova ma se heti lai hian ala thi chia lovin an ringa chuwang chuan misual chuan sarang mang chuan tho theilovin a uphlum ta ni an ringa om zia chuan a hliam tor zong chu thi pui tham fekania ma se anun na chat tu ber chu sarang uphlum na chu ni tina ni chu ti rwal chuan hur suan lam hoi zong ero eng ma evidence muni lo thunga ati tu hi athina ur hlea victim thang nge tum ni berin alanga a paisa ruk vel te po chu ru chet na nu ma angala na tum na vel mai nia an ngai taber ani evidence alawin ven na lama akutin kar ti sathem omle angonga chemte in vi na fingerprint an mu te changa lak ania amai ro chu heti hun lai kum sang kha zakwa somriat pali ala ni mio wangin DNA technology ti vel te chu an la mel shet phalo na samaya chu wang chuan tunangin mala lak zuk zung ve theilo ani ruang chu en dikania thil poimom theang ang te chin chia felani nu chuan a chung te hne na hlan chhon ania a hmaya hliam te chu arap thlak ema wangin a chung te chuan a hmel po an en chiang ngam lo a hun nung bera hmel chu mi te mitthla cham reng to turania wangin mipui mutan pon dulova chuwang chuan a vuina hun sera po a kuang an khar dai ani tol thadna rap thlak taka thlena ati tu hriat chuan ni boxi lo I chuan khotlang nuna hmong lo theilova Falls Township veng mi puite po hlau le thlabar takin anom don tia chianga
an veng te ang veng re le ral muang taka chu tianga in thana rap thlak tak han thleng chu om ngai nan shelo ani ber Terri now Vicky chuan ruk na thilani alaring fana a u chu lo om fu wangin misual chuan a sei sata shep ani ringa tin an misual chu mundanga po chele mayang ti hlau thonna in alo khat ve rengani ti chuan le Vicky le veng mi pui te hlau thona ngein Terri thir changa kar ni poliam main an venga chuan chanchin tharrap thak takalo le tatlat mai Terri thona Roy Rogers a vek khan ala nizuya an assistant manager chu in thirna pindana lu pheilain mi tu ti shelovin a hnuah hlap vak maya vanei thlak takin adam chuak hlau ani tin a kar le loka an veng thenom screntona chu tiang deuh bok chu a thleng lea restaurant a thonin thok tu mei se pakat chuan zana dora khar don lai takin be tok velea an paisa dana safe an lo ti ruwa man wangin misual chuan chu nu alai ang chu chu sakin ama chu vitlum ani chu tenga poi khoina in ang hun le mun in nai tak taka thlen chho zut taka chuan nu chui du de chuan tual tha mang serial killer anom nge hriat na han nei ta veng chung mi pui abikin falls township a cheng de chu a ma po an lo doi sa to na kalain chutia serial killer anom nian an hriat le taka phei chuan an hlau bon turu over hi ni ringot to maya tina bikin restaurant a thok mei chia de phei chuan cholan la sup to a khono tin an phili ani bermai chutia hlau le fili royan omlai chuan vanei thlak takin an misual chu Scranton County Police ten an lo man hlau maya aming chu Steve Duffy in ama hin nat na shik engemo ang hleni Falls Township Police Depot chuan an mizon lai chu ni thei ti shein phur takin Scranton Police Station chuan vapan ve ngala ma se munan vathlen chuan Duffy chuan ukil lo roi man to wangin thu zo fia thei ani tolova amai ro chu thu nei tu te hne na tanga search warrant an lo lak lok to wangin nu chui tu de chuan a fingerprint an lak sak thei ta hlau ani ti chuan Steve Duffy kut thlale an crime scene a fingerprint chu aran khai khin ta amai ro chu be seina san to telul nen aloin mil hau lo maya a hole ta vek mai tin Roy Rogers assistant manager ku thlak tu po chu an man chuak thei ta chuang lova Terri thi tangin thlakat lai liam to le ngala nu chui tu dan chuan a beidon thlak chan ta viau maya a kha tokin an zui ve de te chuan nei verenga a mai ro chu atu ma han chui zui tlak turan thur thei tlat lo chu tiang chuan hunakal zela thu buai report danga lo lut vereng bok nen nu chui tu de chuan khodangan hoi san mai lo ngai ta ani dan naranin hetiang cold case om reng hian victim chung te chuan an thei ngil ve mai ngai lova Terri chung te po hian khodang hoi san zai na rel thei meu lo abikin apa George Brooks a chuan atuar na hlea kum khat chungin a sampo chuak veka ari na po na satakena tlaniama han en reng poin a hrisel nei na tuar ti hai theni lo atira khachuan nu chui tu tenan chui chuak mai turan ngaya Terri thina chu tuar na te ma se ati tu talman chuani chuan engemaw chena an rilunat na te chhok ve thei dewan be sea ma se man chuati reng om thei ta silo chu tiang chuan kum som pali te meu mai ma so na eng mom lovin aliam taringot maya a case chui tu detective chen khat te phei chu an lo retire chen to a ro re la dik mu lo mai po thil hlom takanita amai ro chu kum sangkat zakwa som kwa paria talo in her chuan Falls Township Police Department an chief thar chuan Terri case chu ennon le turin a chhop chuak ta hlau maya ama puibom turin Bucks County prosecutor sarkar ukil Lori Markley apun buka ti chuan kumsom palikal ta an senior ten an chui chua zolo chu chui thavele turin man la chhota ani hetia mathar la kanan rot na chan poi khol thila ma son na tam takalo om to wang ani bera
tuna chuan kumsang kan zakwa somriat palian la nei lo DNA sample ending na khol te lo to boka a hma angot chuan an hel nuai to lo tura anin ngai deuh ani tin prosecutor lori an hnulu ve na chan po hi a case chungchang la shemi lovin clear na tlang dang de changa ron thlir thei tak mielin ti thu ania police mi le sa ne lovin ngai dan sang ron nei hi an du berani ti chuan lori chuan an document hlui zong chu ina honin a han zir chiang ta chara evidence tan an da that zinga mi Terri Brooks te chu angai na lo loma tin a perfume rim to pola hriat thei nge a chu chuan enga moti takin an victim chu nai pha sot nin lori chuan a soya victim chuan a case chu chui chuang nge turin ron tur et to ni main a hriani ti chuan chutia hun enga moti chung na dang kalsan thaka Terri case han zir chian nu chuan detective Nelson Whitney hna kalin athil mu chuang ang te chu ava report ta a ma ka chuan ruk ru chet na hnu ma anga in chutiang zong hlir chuan hnu chui nan kalpuya a mai ro chu lori ve thungi chuan an be seangin khir na tlang danga ron nei ta dai mai chunga thlir na chu ti fia tur chuan thil pani ti then neya pakhat chu victimology an tia chu victim chanchin chip chiar zo ka zirna ania a pakhat le chu forensic lam thiam na manga chui chua ani ti chuan kumsom political ta and evidence lo da chatang ang te chu forensic lam bi thiam te chuan film khur takin endikata anan thliar sang ta ngawa chu ti chung chuan nu chui to de chuan victim chanchin zir chian na lam chu an local puitran ve bok ani abulchan nan Terri Brooks-i chung tele a thiante a man lo kom to le la kom lo an mu thei zong te chu anan kom thale tap feka an zawai mai chuan Terri chu mei chafing ve tak mai a tuma chiang ngai na tom bok si di thun lo soi le deu vek maya nu chui to de chuan a zep chanan nei niang heti em a in fak le luam zel ngothi chu diklo ma son na om thei don lo tlat tin thil thar apply turana ngai tu chara min la ring tok lo vaniang ti chuan thutluk na nia ti chuan detective Whitney a chuan rin ngam theinan an kianga chuan hun tam zok mangin an chung ko membarang deuh thoin avain tulu tringot maya chutiang khop chuan an na chuan in pein an ti mai lo viau ani detective Whitney le prosecutor lori te chuan mi kom chuan la thul san chuang lova a then chu poi khoina thlen hun lai khan kumsom ni or ten la ni hloma wangin an thu hriat ang pon le sei thangam don lo tian hria tuna chuan khang ho kha puitling tak takan lo ni taboka lo em nei to lovin an ngai dan te huai takan soi thei to an ring ani ti chuan tha thla lovin a ma an kom lo mi sang an kom kwal zela Terri thona ma sa Italian restaurant a tho pui te po kha zong chuakin thuan an zot vele boka chuta thopui thin sindi chuan thu thar an la hriat ngai reng lo an nu chui naron kwai herlop thei thil lo soi chuak tarup mai sindi chuan a bial pascot ne na in nei tura thutluk nan siam tir kha chuan a phurom ve boka a hlimpon hlim ve hlenin a soya a mai ro chu a thi ma kar khat kalta khan Terri chuan thul le du thuama shilnin sindi chuan a soi tatlat mai a chana soi po eng dang vak ani lo Terri chuan pasal nei chu la in pe chi lo ti shil nin a soi ani chu thu se chuan nu chui tu te beng a ver ta hok maya a tiran lo hriat dan kha chuan anin nei na tan poisa ten khol duna honeymoon man na tur te pon ti fel vek to boka in lei tur te en kwalin an phur hle ti khania anin millo tiemo an lim chialo ti lamemo an report a chuan pakhat ma zialan na nitlat lovani khati hun lai khan Terri nu le patenge nge point an mak pa hol scott a hian ngai na hlea anila soitong khan adora te vatha valam le thlap a saim na ngai poimo beranga lan mio wangin Terri chung te tan chuan huat theini don mi alova an fanu chuan mangai tu dik taka tonga ngain an ngai alo tha em top mai ani ma se sindi mai ni lo
ma nu chui tu ten komna chang an hriat lo Terri thian dang te poin Scott ming bok chu ron lam chuak vele ta nol maya a then chuan khatia Terrin a hna ma son na han mu chho kha Scott chuan a thi kuru deuh thlata hriat nan lo neya a che zia vela ain la pa thar thuta engkima Terri chu thunu na tuma azar boy ne hlenin an lo soyani a then nu Cindy soidan chuan Terri chuan in ne du le lo thu chu a hril ngam ngang bok silova a du lo mai ni lovin a hnuah phei chuan a bulo om ringot pawngam to lo ni na soya chumkhat phei chuan ti lain a in sum zo ngang lova a trap chuak to top nin Cindy chuan a soyani chuta nu chui tu chuan alai zon te nge hne atangin thu thar an hriat belle te zel maya anaw Vicky chuan Terri le Scott te ai ngai zon tirlai an ril ru sei chuakin an u naw chuan makan ti hlenin a soya Scott chu panelom takani hran lova sitting room a TV en pazu in bak ti peipo nei lo ni main an hriani Terri ve thungi chu nula harwang zet mai thian kom le midang han biak lum lamte zin khothon te le ramaria ti velte anuam ti zong ania ami zelet ling thok mi pazun a hnuah tlat mai chu makan lo ti viau ani ome tin Scott chuan an u naw laka mark score tum mi lo nin an shaboka an lai zon nu chu an mani hla theyang bera om tira tum ni mai nan hria chuti rwal chuan mi thani lo ti hre tho ma se Terri that tua em chuan an ring phangai lova Vicky phei chuan ruk ru chet na ni nge lo ring het burto ani nu chui tu de chuan chu tiang ni si engtin nge ahun lai khan tu main an rin hlel lo thei tian an chut le chara a chan turo mangpo an sherang kher mai Scott chu Terri lai zon te chuan ngai na lo viau ma se an pa ber George Brooks ave thung chuan aduat em maya ka fanui na mai chuan ka mangai ve turani ti chu thupui ni top maya mak parang ka chak enina en ani bera a han duat zia mai chu Terri vuina hun sera hak tur sut po a lei sak thlap ani chu tiang khop chuan a fanu mangai chu a mangai puya a fanu thattua chuan a ring hlel don ei lo ti chiang renga a mai ro chu nu chui du te ve thung chuan Scott lo chu rin hlel dang reng an nei to lo ama ani theina zona tanga anan thlir phei chuan a om ang tel maya restaurant a lui nai mo kar chiat na nu mai mo eng man mu lo chan po kha Terrin kong ka hon sak wang ani tia chiang taria vin an hria tin victim taksa hlem an mu ama hre chiang tu in mimal huat na wanga dim doina nei hlek lova kuta thlak na nu manian lo rin nen po khan ain mil le viau boka chu baka a mai saranga han khu bo dai te po kha mel shet nai tak in kara in thana case an lo ton photo an na tuar mel em chu muan hre wanga an khu bo thin dan nen ain nerem le chia bokin an hria ani nu chui tu chuan kumsang kan zakwa somriat pali dai to investigator masaten crime scene evidence an lo da that to changa thil changkai thei tur han lak chua le chon chu an hu phur hlea kumtam taka ve to wangin DNA profile lak tur mu mala om to lo mai te po a hlo thonom viau mai a mai ro chu van ni thak deuh main to thana chem te le Terri kuding lam tin kara an evidence da that kha alo la chelo hlau maya chuta chang chuan mi pa DNA an puchuak theita ani ti chuan an prime suspect lo ni ta Scott ki for DNA sample nena khai khin alo ni ta a mai ro chu an database atanga an nenin Scott chuan criminal record pakhat ma lo nei hau lo maya a DNA sample po police te khola chuan al om don mi lo tina ni baka to thana rap thak taka an rin hlel number 1 ni mek chuan dan bo chiat na dang eng ma nei lo tina nia nudik lo an chui le mayang ti te po hlawm le tarum rum mai a mai ro chu nu chui de chuan eng ma chan tur kan nei hleinem alo ni lo tak le ngai o ni le mai tin Scott chuan mi so zon lai chu lo ni nge em ti fin fian na thaber tur a DNA nei sak thei dana ngai to ta chara forensic lam ho tu ten thil chadewan lo ko mu hlau mai zial bung hi DNA lak dana chahle tin lo soya a chanju zial kan zu reng hian a filter a hian kan chil kan lo tikai nge thina lo nia
chu chil per chete po chu kan DNA sample lak nan alo tok em mai ni nu chui tu te hian court a DNA sample lak phalna order pon langal thei thowa ma se tundin munai chuan a ruk theng ber chet rian la dua thu zo fia turan ko huna engkim chiang tole in peisa thlapan lo ma chon theinan ti fel ngai te chu a ruk theng ber lo ti fel vekan du ani tin skota an chui zui mek ti poi an puang zar du mi alo boka an mani police mi le sa te zinga nge po a she tur chin lo chuan an shelo ati thea chu tiang khop chuan an film khur ani heta an chui that le hun lai kum sang kan zakwa som ko pariat a hi chuan skota shing nun po alo danglam fe to a red likuma kha chuan anu nen an la khosa nia teri boral nu khan ngai zong nei lein nupuya nei zui ta hiala hnuah fa pon nei nge a hnu reilo te in then lein tuna anu bula bok chuan alo le to ani nu chui tu de chuan a DNA sample nei theina thaber tur ni an hriat azial bung nei thei dan tur chu anan ngai to ta chara ti chuan thil thadeu mai ngai to chhuak le hlau Pennsylvania dana bollo pai tura pona chop chho toi chu mimal ta big ni tolovin mi pui van tlang ta anga ngai thei ani to chu tak chu man tang kai an tum ta ani ti chuan nu chui tu de chuan an bollo pai hun ngakin an ko tan lo chang ru taran maya ti chuan le ama skota ngei mai chuan an nom ibdum te chu aron khai chuak ta wa maya bollo boma paya lu le rualin prosecutor lori chuan avalanal nala ti chuan chu bollo bom hlutak mai chu endik turin laboratory an thon phei tangal ani forensic lam ho tu te chuan chung bollo te chu anan hai ta chara van ei thak takin skota zial bung chu an mutangeya ti chuan riat likuma an sample lo da that to nen chuan anan khai khin ta an be seangein aloin mil ta chat ani amai ro chu tiang khop chuan evidence do theilo wanga in engkim ron ti chiang kwarto ma se nu chui tu de chuan aya chiang kuang zok nei chulin an la shet chewa DNA evidence pialama ama in pon na ngen nei tel thei chuan court an hoi sang zual thei donin anin hriani chuta a ko chhuadan mangchang thadeu an ngai tu chuak le ta lau maya nu chui tu de chuan riat likuma abial nu teri case chungchanga chung ko le a thian te ai o tur mi kom nualan du nia soin skota po chu station aron kalmanem tianan zota anila chu phur fashanin police station a chuan aron lang vata a mang khan nu pui hual sun palaina tom tak angalana nu chui tu de zubum non le thein be se ni mai thea ma se ma zok chu bumin om mek ti renga in silo ti chuan in kom na pindana an hanin thut chil taran maya skota chuan ama kum som paliliam ta soi ngai bok kha soi non lein teri nen chuan an hlim hlea anin nei tur te chuan phur dun hlenin asoya nu chui tu de chuan oi mel devin an lo book sakvel nguta zeidu phaise chuan an mit tuite hial an ti tlader du mai theiani heting an che chani engdang wang nilowa skota hi an norna de viau chuan angai chalovin ukiloroi dai hlawma chu tianga ni vai chuan an nu chuina konga thuin a har sale sot thei ti an sheve kar ani ti chuan arin ngam turin thiam takin anan ti pui zela a soi duang ang te po pot chat lovin an ngai thak sak zela ti chuan aw manuam ta mo tia nu chui tu de chuan polygraph test laman an soi lang chhota skota po chu a konfi ve ta viawniang alo rem ti hlau maya ti chuan dot soilo endik na khol mang chuan thuan zot fia ta ani chu ta le an lo rin lok angein skota chu polygraph test a chuan chiang mangkhengin a fail ta rup maya ti chuan ngai ngam takin nu chui tu de chuan an dop theita skota po chu a dot sian man chuak ti ein hriat nu chuan a tong ba ta duai a tong ba ta deu nuai maya a chang le ka tum lok big lo te tia a hnuah ka ti ni lo te ti le a ma le ma point thurwal hlei thei ta me ulo
chuta ain soi fia tumna lama atong nem tela a hnuah phei chuan aman kut min thlak masani kha ati tarup maya chu crime scene a om ngei te in puan na masabera nu chui tu re chuan ngai ta ani ti chuan a vor to ban thlen pui thei trep to tin shin nu chui tu re chuan an nor le sau sawa a to pa chuan in puan na fam ki man nei tir thei ta hlau mai a soidan chuan khamizan khan Terri chuan in thena du thua shila ani chuan a lan hlea a thinrim in sum zo lovin a hmaya voi khata nek phota chuta Terri thinrim chuan a ron beilet ve ngala anin sual ti chu ni tamai ni in a soi skota chuan bo bedji ngalin Terri chu a hmaya chuan a nek ta chor maya a hnuah phei chuan alu chu cement chuat chara chuan a tau tir ta pop mai ni ome ti chuan a pia loka chemte tlang chu charin a shoka tak mai chuan a vit ta sia maya chumi nu chuan ala thilo fin fianana zukun niama alo la chok ti hriatin dokana sarang ipuruak lom chu la loka a mai chu khuin a thok to ma chu a thla talo niin ain soeni sarang khera uplum chani soi fein ana tuar lai mel chu mungam lova a khu bo ta niin ain soi chumi nu chuan an safe mi paisa chu lain drive through window tang chuan atlan chuaka atuk zinga tlang wal fel beranga lan theinan ani nakalin Terri chinchang chu avazo derta velti te thlengin a soi chuak vek ani ti chuan Scott ki fa chu anu pui hual Terri Brooks-i tha thu boya chuan thiam lo chantir niin dam chung tang tura shem ania parola chuak theilo tura chung thu relani ta ani Terri nushon beti chuan atira tang khan Scott a chu ring hlel ngal ti soin police ne na po soi chuang e tuma amai ro chu apasal Terri pa George chuan a ring thei ngang lova an man hnuah po hian hun engemaw chen chung chu ala oi thei chuang lo niin a soyani ole khati zong kha tu tun Geronimo crime kan ti chu thei te chu alo ni le ta ngaihnawm in lo ti le ngei kan be sei in zawain tuk chuan nuam chui tuimut tuimang tha le vek ule